Aw phone camera tha deuh hlek ka duh ve avangin khi dawrpui phei RC mobile dawrah khianin ah Samsung singhnih sanga man lai kha an lei ve a chuanin chhunah khanin ka charge a zanah google account vel kha ka siam a khami google account vel ka siam naah khanin darkar khat vel chu ka khawih ve ang a tih vel a nia. A rawn sa ta vak mai a, a sa lutuk kha ka khawih ngam ta lo a, chuanin ka switch off a ka dah tawp a, chuanin a tukah khanin an dawrah ka han kal leh a, ka phone hi a sa nasa lutuk a min thleng sak thei ngam le ka ti a, a kan thleng sak thei tawh lo ang cheu an ti a, kei lah khan tianga phone chhia inlei tir ringawt te chu a. Ka ka ti maw mahse a chhe lo vang an tia a that loh vanga kal na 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 phone thar lei ve si ah chuan maw thinrim thlak duh khawp mai chuan software kha min update sak a hemi a that loh chuanin sawtah a siam tir na ah i va siam tir dawn nia a thlawn vekin an tia chu zawng chu ni mai ka chan maw. Phone thar nei ve si chuan ropui lo khawp mai siam ngai sa han lei tlawng mai chu phone thar nei ah pawh ka in ngai ta lo ti chuan maw min ni khat em pawh ka hmang hman lo a nia chu a tukah khan a dang a han thleng leh kha ka tum a mahse an lo rem ti tawh bawk si lo va siam tir nge nge chu ngai dawn nih hi maw.